Ole movie kan thlir ho le tur he you won't be alone ti kha ani e khonga in like kha milo me sakle ram no ne kumzabi song pakwana hun la ya Macedonia ram lo langin naw pangrol khat hi anin biruk siaka nu pakhat yauna erong lo bol pa afanu nevena lo oimek chuan an ina naw panglo biruk tum ho chu alo chuaka naw pang ho ne na chuan midang ti boizok tura shilin ulfi tarin aizo vek tur thu in avozuya in chunga alu le hnu chuan afanu trapo ngai sakman to lovin ai rong bol chu achunjom le ngalani anung lama olo chuka hriat chuan ain her ngal wata nevena bula meche pakhat vunsorbok tak lo ma hmorwal rol chuan arang takin a thingthingala nevena la bo turin angen ngal chunu all mate maria anti mai chuan naute chu adu ani lo thule athi sentlem te chau adu thu chu alo hrila afanu chu atha mai a hlo wangin adu chuan afanu anga alak thei thu chu a hrile ta a maria chuan nevena en kola hun khoral a peilo thule chilcha khum chau atok thuin alo chang le a yauna chuan nevena in kumsom paruk atlin thlenga en kol nuwa maria hne na a hlan tur thu chu a hrilta a maria po chuan remte in an thu tiam nem nge nan yauna bana chuan chin chiana a siam saka maria chuan naute poin chin chiana ani ve turani ti in naute ka chung chu ajin saka au bo mati chet sakta ani yauna chuan a hlo ema wangin nevena chu puk pakhat mun thiang hlim nia an soithina chuan a hruaita chu puka awm chuan doi thiam nu po khan aron ti boi thei to lo tura angai ani puka chuasan le hnu chuan yauna chuan trechel chul chungin ulfi tarin afanu alak bo thu chu khomi puite hriat ngei thei turin aw chhuwa pui ta ngalani kumtam tak alo liam le hnu chuan nevena po alo tleirol vele ta a anu po khan ni tin ei tur pe in atlo thin ani pon lama tong thoma hret awangin nevena chuan thom siam nan lungchu a churia ma se pon lama mi chuan an hrelowang hlemai yauna in aron tlole trumin nevena hne na chuan ram huain aw bo mati chet saka wanga tong theilo ani thu chu a hrila ma se nevena ero chuan chu tiang ni lovin a hlo ema wanga aw chu mang theilo mai ni in ain ngai thung nikha chu puka anom lain yauna chu amu hila chumi hun lai chu in nevena chuan chua tumta ani ma se anu chu ron harin aron man le mana thinrim takin puk chua san lo turle a chua san ani chuan khomi puiten an po som vek tur thu chu a hrilta ani a himna tura do wangin han hau chiam thin ma se a hnuwa do takin a en kol le thin ani kumtam tak chung chu chulai puk thim taka chuan hun a hmangral towa nikhat chu puka chuan mu pui hi aron thlok luta man tuma avapan hnai lain a thlok bo le dai thong nevena kumsom paruk thlinna ni alo thlengta a anu ron kalain puka chuan mu pui aron thlok luta anu in alo hmu chuan doi thiam nu kha ani ringin no bo tumin avoma mu pui thloson hnu po chuan tha ngei tumin awum ta zelani yauna rakri a hriat hnu lokin samthur bum chungin aron lang le ta a pon lama zui chuak turin a hrilta ani ma se alo kerle hnu chuan azia adang ta hle maya nevena po chuan a hrethiam lo hle mai puk chua san phal sak ngai lo tu khan a hroi chuak ta ani ni khuwa a hriat tir ata a voi khat nan nevena chu pon lama a chuak ve ta a tira chuan a hoi boi ve hle mai in pakhata hian anin zui lut ta a nevena in berama hmu chuan mak ati hle mai nevena hroi chuak tu nu chuan sabeng tung thatin athi sen chu a ina nevena oma chuan atin hriam taka thai sakin chila chak sakta a chumi hnu chuan nevena om chu mein a hliawa adam le ta vek mai ma se chumi hnu chuan akut tin te chu alo seita hle mai thung nevena te pahnih chu an kal le ta a chu nu chuan a oma tang chuan mihring tak sabung threm khat hi aron phora nevena nu kha thatin ama angin a in ti dang lam alo ni nevena hroi tu nu chu yauna ni lovin doi thiam maria ngei kha ani chuta alan dan dik tak chu aron tilangta ma se nevena hian khovel pon lama ala hmu ngai lo wangin engma a hrethiam hek lo le ngai that lo na po nei lem lowen azui ve zel ringot ani nevena chuan pon lam boruak chu nomati tan ve deuh to a nikhat chu maria chuan sajupui thi sen a in hnu in nevena chu in ve turin a hrila nevena chuan a chhak le daya wangin maria chuan kai konen a do lui tir ta a nevena chuan anu angai hle mai ma se puka om le ero adu to bik lo anu athi to ani ti a hriat lo mai baka
ama po doi thiam ani ve to ti la ala hre hek lo Maria chuan Nevena chu ama ang ni ve turin a hrilin a vo pa renga ma se Nevena in duat taka sawa alo chul vela mo chuan Maria chuan tha sakin savathi sen chu a in lui tira in fia mai mai a yin thi sen an ma mo zo thu chu a hril zui ngal zat chumi hnu chuan Nevena chu mi pakhat hian a ron pana aram hnuai hmun fala nula lo om a mo chuan thlem thluk atumani ma se Maria ron langin chu pa chu a thatta a Nevena chu ben chork pa in ani na a hriat thiam thei lo awang le chu pa a be let lo awang chuan a zil tanek mai ani Maria in ati na sat po le yona kha angai zual thin Nevena in sajupui duat taka alo chula hmuin Maria chuan a chu saka a thatta dei mai in fia mai mai man ani lo thu le in ti chaknan thi sen anma mo thu chu a hrila anu dewa Nevena chuan sanga aman veta a ma se ati chok le ta tlat mai Maria in aron hmu chuan thinrim takin in khwalte hlem ringot boipui lowa thi sen do jok turin alo hril le a Nevena thinrim chuan Maria chu lungin avomta a chu chuan Maria chu ti thinrimin Nevena chu a soi saleta ani ata na tangkaina nei lo le achil ti hek thlon lek ani thu chu soin an khum hrep nuwa akal santa dei mai ni ma se Nevena chuan vaum zoin Maria chu ral khata tangin awa hmuwa Maria in sihala tha hnuwa a om chunga sihal ko chung chu thunlutin ama chu sihala achangta deya Nevena lam aron hoizok hnuin akal bota ani Nevena chu ama chawin omta chumi hnu chuan thingtlang kho pakhat hi ron thlengin meicherak thoma hria avakal hnai chuan meiche pakhat bosilka inaw hringlai hi awa hmuta ani ti chuan ni khat hnuwa kho chunga alut veta a abul hnaya local meiche naw pangin Nevena kutin sei tak a hmu chuan rak vak vak pain atlan cheta daya Nevena chu rang takin abiru ve ngal bok ma se naute tap thoma hriatin chulam chu apanta ani naute bula thlen vele bosilka chu ron tlanin naute chu aron chu saka ma se ti palthirin bosilka chu a that tatlat mai Nevena chuan akor phelin bosilka ko chung chu a om ko a chu na thunta a Maria ti dan kha a moto tlatani a voi khati na ani bok a har sat angreng hle mai ti chuan Nevena chu bosilka alo changta ani bosilka mel le ruang am pu chung chuan naute ngai sak lek lowin alo in dilim vela ataksa a thikai po chu thupna changa shelo a pasal nuin aron hmu chuan blanketin a khu ngal vata achunga enge thleng a zot ngal bok bosilka pasal po chuan mak ati hle mai an thenom pa la chuan a chula thalo ani arin thu alo soya bosilka pasal chuan Nevena chu aron beng chora anu in lo thelin a hroi hrangta ani bosilka bolpa chuan an chung ko boina chu tharum manga chinfel chi ani lo thu a soya chu tiang thilvel chu Maria khan ral khada tangin alo thlir rengani a pasal nu kai hruaina in bosilka point in suk le hmunti fai erong bolte chu azir veta zela mihring ko sak phungpa ngai chu thiam chho ve zelin mihring ril ruput mang chi hrang hrang lungai mang an limle lomte pu aom zia hre ve tanta ma se a pasal ero chuan kut thak noinan ala mang chun zom zel tho trum khat chu an thenom pa in anupui kut a thlak lai awa hmuwa chunu chu awa pan hnaya zaizira bia in a pasalin kut a thlak te chu a entir ve ani zana chuan Nevena le a pasal nu te chuan an pasal te chu cho ani ma saktira meichia chuan an pasal te rong an bol sak thin ti a hreleta ani ma se meiche rol om khom na ero chuan zalen takin anom ho thin ti a hmu boka chung ho bula te chuan omin a en zirbel zelbok nui te chu an zirle ria tuna chuan nauten kolpo athiam ve tanta ma se Maria kharon kalin mi chung kwa saltang ang maya om chu molati thu aron hrila Nevena hna chuan khomi puiten tunge ani an hret huna an po som vek tur thu hrerin lung oilo takin akal bole ta ani zan khat chu bosilka pasal chu achi khura aron luta ala hret ngai lo thil ani awangin a that tamaya in mahalam kha ala hretlat lo ani bosilka ko chung chu phorin alandan ngai chuan omleta a atlan bota ani atuk zinga chuan bosilka nu in a hriat chuan a in sirin shroma tingai mai Nevena in uya hmu chuan wavel na ta na mang tangkai leta a tlangwal rual khat a hmu chuan an ni phungzir chiang turin ui taksa ang chuan a zui ta ani luya anin fiam lai te chu alo thlira
Nevena chu a hmel pa ngai anga in lanin luya chuan aron in chia ve ta ani an ron hmu theina an thawm a han neya Boris a chuan aron hmu chuan aron pan ngal vat bawk Nevena lo en dana hmuin Boris chuan beisei nei takin avakwa ma se achunga Boris san lona tum chuan Nevena chuan du lovin Boris chu a that le ta ani Boris a taksa hmang chuan khaw chhunga avakal ta a tira chuan an kauna lama a kal ve mai awangin khaw chhung mi te chuan Boris nen an danglam na an hmulo ani huan sam faile leile te chu azir vele a mi pa angin ven thon nei hau lovin a khosa ve ta ani ma se naute lem akeng an hmuin khaw chung nu ho chuan aram huai pai no chu sak tumin an ron hwal ta pa pakhat la chuan ulfi tar nen an muduna wanga ril rufim hlo angin aron soibok nu ho po chuan Boris a chu a hmel that em awangin ulfi tar chu aron kalle an hlau thong hle mai Nevena chu Boris salan danang chuan alo om tuang thei zel ria na thona hmuna a om lai chuan Maria kha aron kal leta ma se Nevena chuan alo ngai sak thadu vak lowa Maria chuan midang taksa mang ma se tu ma abum theilo thu chu a hrila ma se Nevena chuan akal san ta dayani a ho konga chuan nau pang pakhat chu thing a e thian lo wangin apa ten an haulai awa hmuwa in chunga alu ve ma in thing ekle tur chuan an hrila Nevena chuan a puita ani atu ka chuan nu pakhat hian Nevena chu ama zui turin akowa in pakhata an lu hnu chuan chu nu chuan a thom hno phelin a thun tlum saka Nevena chuan ti ngai na a hriat lo wangin a do ve ringot mai ani ni tam tak aliam le hnu po chuan Boris sang chuan alo om zela nuam po ati hle mai ni khat chu nau pang rol khat hi tre chul chungin alam panin an ron tlana bilia khama atlak thu an ron hrila bilia a hmu chuan a tap ve ta hial mai a thi don tho ti a hriat awangin a taksa chu a hmang le ta a khaw chhung mi an ron kal khom chuan bilia chu alo om to lo bilia I chung te chuan an ron zong hmu thuaya an mang ang hle mai bilia I taksa hmang chuan nau pang ni phung chu azir le ta a nau pang anga om chu nuamati hle ani an duat mai baka thil chi hrang hrang zirte le infiam te chu nuamati thei hle bawk zana nau pang ho mutur chuan an pi hnena Oldmaid Maria chanchin an zota ti hiana soita ani kumza tam tak lem to a khan Turkish ho chu an nun rong hle maya an khu a tlangwal ho an tha sak veka wangin Oldmaid Maria chuan puitu tur mi pa anei talowa apa nen chawa omen nachitin reng an thok bok ni khat chu mi pakhatin ram sahel a elai awa hmuwa Maria in a hmu vele akal ta daya Maria chuan ulfi tar ani ti a hriatin awa le a pasal tur zan sak turin awangena ma se alongai sak dulowa Maria in adil le tak tlata wangin a oma hamsakin chil a chha khuma akal san le ta dei mai ni chumi hnu chuan Maria chu pa ngai takin ala oma ni khat chu an ina chuan mi pakhat lokalin a fapa tran pui turin aron soma awa thlen chuan an fapa dam lo na tak omna chuan an hruaita ani Maria chu man betin an fapa chi thla nan chuan man an tuma ami pa ni na manglowa a thi chu an du lawani an dana chuan mi pa anga chiar thei ani don tlat lo mai mit ching tura hrilin meiche fanei du lo anom lo thu chu an hrilbok ti chuan an do thlak lui tirta ani atu ka chuan an fapa chu an phum ta Maria chu mi te chung ko sual na tuar tuwa atangta ani nirei vak lo hnuwa Maria dam lo chuan bong thatin athisen chu adot ta ma se an khuwa mi te chuan an lo hretlat mai anung chungin an halta ma se athilowa a hmel ero chu a serna sal he thung kumaloral zela Nevena po bilia I angin alo om chunjom zela tlangwal pakhat zovan nen po anin kom ngei hlea zovan hi tlema atuai dewa wangin midang te chuan an chhainom na thei lebok Nevena po in anga event deuh renga boina le har satna anei chuan apui zel thin ani trum khat po Nevena chuan la hlum aron rol ruka ma se zovan chuan aron da let le ni khat chu Maria Khan ron tlo le in Nevena chu an la hriat chhuwa tur thu aron hrila zovan ngei chuan mei puya apai lu tur thu aron soile ta ani nirei vak lo hnuwa zovan chuan in nei puya asoma ti chuan in nei turin anin buat saita hlim taka anom lai te chu ral khada tangin Maria Khan alo thlir le ani loi that zana chuan Nevena chu nupui tha ni dante an hrila apasalta na rongbol tur ani thute chu an hrilani zovan ron kal hnu chuan athom hno alo phel ngala achunga atangta hmia mai ani chuta tang chuan zovan chu adu le zual hle mai
an hatok lai te hi a thlir deuh reng mai ani tuna chuan zovan anga om tum loven akia nga om chu a thlang ta jok ani nu pahlim tak an ni chhota zela anin kis lo le an nui dun deuh reng to mai ani trum khat chu an mut dun lain zovan chuan nevena kutin hriam tak nei chu a hreta a nevena inina dik tak chu a hre chuak ta ani ma se zovan chuan ani nang ang chuan a poma nevena in nawa pai nu phei chuan adu na chu apuna sale zual hle ani ni kha chu zovan chu a ho hun pa nga ya aron holo tlat maya nevena ngai thalo chuan a zong ta a pon lama vayanin vok ngowa thisen kai azuk mu chuan chu vok chu azui ta a zovana thisen ne na lolet reng chu awa muta ani chumi nu chuan zovan thi chana chuan nevena chu an pu deuh tlat maya an kho a chiat na thlen tu an nga ya then fai an tumta ani nevena chu lungai lo tura hrilen midang po then fai vek an ni tur thu chu an hrila ulfi tar chu midang ik sik tu ani awangin alaka in then thiang hlim an du ani ti chuan a khopum chuan anin thian fai ta a thatam tak nuwa nevena po chuan nawa veita a anei vele kongka le tukver zong zong a khar ngal vek bok Maria Khan aron ti boy mayang ti hlawin theitop choin a fanu chu awenga midang te po in ven pui ve thinin nevena fanu chu tu ma ti nat an phalo thu an hril ve reng ani azan khat chu chol hadam turin an hrila amu veta ani amu manga chuan Maria Kha alo hmuwa aron har chuan a fanu chu hlim takin alo la om ti a hmu chuan alom hle mai tu khat chu tuat hingla a ajing chuak lo hole lai chuan anau om tu chu alo thireng maya a fanu bula Maria lo ding chu aron hmubok Maria chuan nui so chungin a fanu adu chan chu alo zota nevena chuan hrepui chu in kel chu a chek hluma a thisen chu a inta a fanu oma chuan a chil chakin ata nge ani zia nem ngeta a fanu nunna chu a chan himta ani chuti lai chuan Maria chuan trap chungin alo ena nevena in ol sam taka ati thei mai chu makti takin alo zota nevena chuan changlowin Maria chu akut tinin aham hal mola Maria po chu athi veta ani thisen bol hu zui chungin a fanu chu apoma midang taksa alo man to hote chu amit thla aron langta zut zuta hring nun shom tak a man nu in a fanu nen an malam hun be seina thar anei vele theita ani